Pathian Kohhran hote tharin chibai kan inbuk nawn a, hei chawhnu lamah hian kan Kohhran kan khawtlangah chhiat kan tawh vangin inkhawm tlemin kan han phai deuh nin a hriat a, amaherawh chu inkhawm ang ang te erawh chuan tawngtaina nen tanna tlang ilengin tin hei Pu Arzai Hmingthanga, Pu Zaitea, Thunder Team Ni Synod Revival Speaker Senior tak leh Lalpa hman em em mai hmel kan hmuan ding ve lawk teh se. Khawngaihin chhinga veng atangin rawn inkhawm thla thei tha rawh le. Tin hei team lam kha tukin kan indintir ta lo a, nizana kal lo tukin a rawn kal thar te pahnih kha han ding ve sela tha nge. Naktukah hian a tha ro le, North Vanlaiphai veng laiah kan tan leh nghal dawn a, North Vanlaiphai atangin Champhaiah kan tlang chho leng a, Champhai atangin Lunglengah kan tlang thla leng a, tian in tlawh loin kan kual leh pur pur mai dawn a nia, anni pawh Zokhaw lam atangin ti hian a rawn thleng vang vang mai a, min rawn tawiawm nghal chat thei a, kan lawm hle bawk a ni. Pathian thui ngaithla ah chhun zawm ang. Chanchin tha Mathaia ziak bung 25 changa tang khan kan chhiar ange. Tin mo neitu chu a lo kal har avangin an zaiin an mu thlu a, an lo muhil ta a. Tin zan lai takah chuan ngai teh u, mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ro khai Tiin au thawm a lo awm ta a, a hmuak turin lo chhuak rawh u. Rawm bung 13 chang 12 atang khan chang 14 thleng khan i lo ngaithla leh ang. Zani a ral lek lek tawh khua var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih te chu pai ila, eng thuamin in thuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zu in buai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh in itsik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ula. Intisa chana puitlin turin engmah insiam suh u, eng thuam Krista chuan inthuam rawh. Mi tam tak chuan kan degree hi kan inthuam na a ni a. Mi tam tak chu kan hausakna te, kan contract hmuh theihna te, politics ah kan zuan fuhna te, heng te kan thuam a ni a. Amaherawh chu van kai tur te erawh chuan Kan inthuamna chu khawvel silhfen a ni ve lo a, eng thuamin Kristan min thuam thin a ni. Kraws hi kan thuam ni sela, kan lo inhmeh ber mai. Lal Isua lo kal lehna hmuah dan tur tih hmang kan inpawl ho dawn a ni. Hei vawiin chawhnuah hian rehearsal awm phut sela ka duh ngawt mai. Ceiling thleng khi mi thianghlim an lawr chhin sela, mahse min dah thla leh sela, test ti sela, naktukah kan kem nghal lo a ta kha ka ti. Kan kem rup rupin ka ring a ni. Amaherawh chu rehearsal awm dawn lo a, Lali Solo kal leh hun chu final kan lut nghal rup mai dawn a nia, pawi tur a pawi zo dawn a nia. Nu pakhat nen kan inkawm tumin Lali Suai lo kal ta phut mai sel eng tin ngei awm ang, tin ngei lo hmachhawn ang ka tia, a kan tawh tawh in kan tawk nawk nawk tawh ang a ni mai tih dan tur ber pawh ka hre tawh lo ve a ti et mai awlsam ang reng phian mai a. Amaherawh chu Lali Solo kal lehna hmuak han tih vanga phi sun emaw engemaw ti tak maia han danglam viau lam pawh kha a ni hran lo a. Hei kan pi leh pu te lo kal lehna chungchang kal sualpuitu hmasa te an awm a, A then chuan an behlawi rep pawh kan ei zo hman dawn lo an ti a, an an ṭam rep thlengin an paih a, thla an pawn sa duh lo a, lo te an vat duh lo a, an thlai chi te pawh kan mamawh tawh lo an ti an an paih deuh rup rup mai a. Amaherawh chu tun thleng hi chuan a lo la kal rih lo ta chu a nia, an fate hmingah pawh tawk ruai a te an ti a. Lalhmuaka te an tia eng eng emaw an han phuah chhan vel a. Amaherawh chu tuna lo la kal lo avanga muang chan ruih tur tihna chu ni leh miah si lo a. Tuna kan awm ang ang hi Lal Isua lo kal lehna kan hmuah dan chu a ni ta mai a. A thlamuan awm em? Tih lai erawh ka chu kan in enfiah ve ngai lai tur chu a ni dawn ta a ni. Hei mi hmuh a nei hian inthlah dah palh te, beidawn palh te hi awl khawp mai a. Kan naupan lai khan inspection school lamah office lam hotu ten rawn tlawh thut thut khan hrat khawp mai a. Ka mitthla hian a la hmu fo mai a. Kan high school kal lai phei kha chuan khual lam min zirtir a, hotute rawn tlawh tur hmuh nan lam tur a ni an ti a, min intlar tir vel a kawng sirah puan dum ken theuh tur te an ti a, chuan a lo thlen veleh au rual tur an ti a, au rual dan tur te kha kan zir vel a, parthi awrh tirtu tur tlema hmai fang tha deuh te an ti a, Thlan zingah khan an tang lo khawp a, tikhan kan inbuatsaih nasa em em mai a, mahse hotute lam kha an intiam hun an rawn thleng lo tlat mai a, chuta kan beidawng kan inthlah dah lai tak maiin a lo thleng en an ti phut mai chu a pangpar thi te kha chat pheng phung mai a, au tur an ti kha kan au sual niaih nuai ta mai a, kan buai em em ta mai. Lal Isua lo kal lehna pawh hi kan rin aia lo kal leh thut si lo avanga inthlah dah muhil zui kan tam khawp awmin ka hria. Chuvang chuan Bible atang hian tlem tlem min enna tur han lak chhuah ka duh a ni. Pakhatna chuan Lal Isua hmuah dan tha lo a awm a. Chu chu Mathaia bung 24 chang 45 khan bawi chi hnih chanchin kan hmu a ni. Chuan a puin hna a tuk ve ve a, tichuan rei tak zin tur angin a insawi a. Chuan bawi chi hnih khan in lam an lo enkawl a ni. Pakhat zawk chuan a pu a lo haw leh haw loh lam a ngaihtuah miah lo a, a ti tur rinawm takin thahnem ngai takin a ti miah miah mai, bawi hna a thawk miah miah mai a ni. A pakhat erawh ka chuan ka pu a lo la haw lawk dawn lo a ti a, a bawipui te vel a, buaina a siam a, hna thawk duh lo a rui kual a, a zawm thaw em em ta mai a. Mahse an inrin loh hlanin a pu a lo haw ta phut a mai si a, chuta a pu thin urina hma rawn lak dan kha kan hre vekin ka ring. Tunah hian Lal Isua chuan hei hi a rawn intehkhin ta a, an thangbo ta vang vang a Kristian chi hnih, Lal Isua lo kal lena hmuaktu bawi chi hnih kan ni a. A then chuan Lalpa thahnem ngaihna in a rawn kan bawl mawlh a mawlh a thlarau sengkhawm hna kan thawh mawlh mawlh lai hian a then chu kan inthlah dah khawp mai. Kan Lalpai rawn lang phut mai sela, he bawi inthlah dah chunga Lal thinurna lo thleng ang hi kan ni ve palh ang tih ka hlau tlat mai ni. Hei a hming leh amah pawh ka hriat chian em em zirtirtu pakhat zu heh deuh mai a awm a. A thawhpui ten an hek a ni. Amaherawh chu he pai ka mi hriat chian a ni a, zu chu a in ngei a, heh ngei a. A fate a tute pua te hian zu in ten school banah a kal a, a haw lam hian a tu lo zawk te pawhawng a, a thleng tura kal leh chang te a awm a, a veng ti nuitu nasa tak mai pawh kha a ni ve a. Mahse a hna thulh ngai miah thung lo a ni. Chu chuan thawhpui te khan office lamah an lo va hek a. Office lama hotute lah chuan an rawn en dik hun tur sawi lawk duh miah a lovin chawhnu lamah chawhnu herah an school khan rawn inspect ta thut mai nih chu. Zirtirtu dang hektu zawng zawng ten ka period a zo tawh an ti an lo haw diak mai a, pakhat a kal bawk si lo a. An hek pa ber mai khan pawl pathum kha amahin a lo la kawp a nih chu. A khua lum bawk sia, amah kha thlan a tla pur mai a, a kawr kil a hawng huai mai a. Room thuma lo vir tawn vut vut mai a, tiang nen tawh kan lo hlap thuai thuai mai a. Inspector ho lo kal te khan a takin an rawn hmu mai chu tunge hek tu kha an rawn ti chat mai ni. Hei kan rawn en fia alawm. An inthlan tla buain pawl pathum chawlh pe duh lovin a zirtir a, kawrhma phelh huaiin ti khawpin a tang a, engvang nge an rawn hek? Hei hi chu inthikna thil a ni. Thiam an va han chang lo chiang em aw aw ka ti alawm. Enteh, dik leh tha kan inti em em lai hian kan Lalpa lo kal lehna ni ah hian tunge Lal lung ti awi anga, tunge Lal lung ti awi lo ang aw tih hi ka ngaihtuah ta a ni. Chuta ka rilru a lian em em mai chu tuna kan hla ngaihthlak chiah kha. Mathaia bung 22 chang 12 ah lawi chawkil angin Lal Isua lo kal lehna a rawn tehkhin ta a. Chuta mi zawng zawng a sawm a lam lianah te daiah te kal rawh, mi zawng zawng piangsual thlengin sawm rawh, khawngaihna chuan mi zawng zawng a sawm a ni, a ram a lut turin, a ruai kil turin. Amaherawh chu tlai a lo ni a, lawi chaw buatsaihtu chuan a mi sawmte a rawn thlir kual ta chat mai a, tah chuan pakhat a rawn kawk ding ta vak mai ni chu, thianah ding teh, ding teh. Engati nge inneihna puan var sin lo hetan i lo kal ve ngawt le? Engati nge hetan i lo kal ve ngawt? Zawhna pe a ni. Ani chuan chhan dan tur a hre lo, a ngawi reng a, ngawih liam theih mai a inring a. Mahse, a ngawi reng a ti chung khan Lal chuan a bawi a ko a. A bawite hnenah chuan, Lo kal rawh u, he pa hi a kut leh ke phuar ula pawn thimah chuan paih chhuah rawh u, tah chuan ṭah leh ṭhialna a awm dawn a ni. Enge tihsual he pa hian pawn thima paih chhuak tur khawpin eng buaina nge a siam? Engmah buaina a siam lo. Amaherawh chu a chhung a lut dawn lo, pawn thim a chang tlat. A chhan chu maw puan var a sin ve lo. Hei tak hi ka hlauh chu a ni ta a ni. Vawiin chawhnuan hei ka zawh duh che chu a ni. Eng kawr ngei rawn hak tih tak hi ka zawh duh che. Eng kawr ngei rawn hak. Bible chuan thim thil tih paih rawh. Zan puan nen kan inchiah piah hnawk nuai a, kan mihring lui silfen ha thup a chungin lal rawng kan bawl a. Kan Pathian chuan eng thuamin inthuam rawh u. In mihring lui chu hlip thla ula eng thuam Krista chuan inthuam rawh u a tih mek lai hian eng nge kan inthuamna hi? Mi tam tak chuan kan chanvo kawrh hi kan inthuam nan kan hmang tlat mai ni chu. Kohhranah pawh kan chanvo kawrh te heng zawng zawng te incheina tlak a ni lo va, Hlathlankawm bunga chang thumah chuan ka kawr ka hlip ta engah nge ka hak ang. Thlarau lam kawr thar dawng tur chuan Adama mihring hlui silfen hmasa lih a ngai a. Hei Pavalai intawhkhawm a ni a. Pavalai intawhkhawm hmasa hun bul lama Pavalai din tan tirh te kha chuan harhna hmahruaiah kan hmang thin a. Amaherawh chu Pavalai a lo puitling ve tial tial a, kan inlahai tial tial a, kan intichangkang ve tial tial a. Kan tawngka lamah pawh mithiam kan lo pung ve zel a tih te a lo ni a. Thlarau Thianghlim kan intihfin san a. Thlarau Thianghlim kan intih changkan san a, kan zei san a, kan up san a, kan intih thiam san a, kan intih senior san a, Thlarau Thianghlim tel lovin khawvel kan han ep dawn a, hnehna kan chang leh si lo a nih hi. Kan inpawl khawm leh kan intawk khawm zai te ngaithla teh. A van hahthlak chawrh chawrh mai ve. Kan fak Pathian i lawm angem? Hla thlan pawi ngam awm lo ka ti a. Number zanga nei lo sa lawl lawl ang u. 345 nei lo zai meng kuau ang u. A va rapthlak ve, tinungtu thlarau thianghlim tel lo khan Adama mihrinna kawr nen Lalpa lo kal leh nei kan hmuak tlat a ni aw. Chuvah chuan Adaman theipui hnah a feng a, a nupui te pawh an thuam ve mawlh mawlh pawh a ni ang. Mahse kha theipui hnah kha Lalpan a pawm tlat a lo a. Adama leh Evi tan chuan engtin nge ti kha Genesis ah khan Adama leh Evi tan chuan Lalpa chuan savun kawr fual a siam sak a, a ti tlat mai a. He chhandamna savun kawr fual Thlarau lam thawh lehna silfen thar ha lo hian Lalpa lo kal lehna i hmuak a nih vaih chuan maw Lalpa sex ah ka inhmang lo, Lalpa ka ei ru lo, Lalpa zuno khat pawh ka la dawm chhin lo, Lalpa drugs vawi khat amah ka la practice lo ti ngawt mah la Lalpa mi kan nih chhinchhiahna he kawr thar tak a maia hi kan ha em le tih lai tak mai hi ni. Esavan, aw Jakoban a u Esava kawr a ha chawp a, a tawngkamin Esava ka ni, fa u zawk ka ni a inchhal a. Kan tawngkamah chuan rawngbawltu kan inti a, Pathian fa chhandam ka ni kan intih mek lai hian amarawh chu kan kawr hak hawh chawp a hi, u te kawr ha hawh chawp Rawngbawlna chanvo kawr ha hawh chawp. Chhungril lama silfen tak a tak thlarau a Lalpana min hak tir a hi kan ha tel lo a nih vaih chuan unautu kan che sual dawn tlat, kan ti fuh dawn lo tlat a nia. Khawnvar kan nei, puanvar pawh kan sin kan ti mai thei. Lang tawh loh lamah khawnvar tui an neih loh avanga a chhunga an lut thei lo ang khan kan khawnvar chu Beram no Isua ti mah ila, Mo a kawrana ka tel ve ti mah ila, enteh garage chhungah motor ni lovin nangmah ka nilengin garage ah va thu la, nilenga garage a i thut vangin motor i ni chuang lo ang hian Kohhran chhungah dan zawh kim ni mah la, a chhungah hian thu ve kuk mah la, Lalpa fa tak nihna he thawh lehna silfen thar tak maia hi ente i chan si loh chuan garage chhunga va thut ve ngawt ang kha. Koran chhunga luh ve ngawt ang kha Pathian fa tak nihna chang chuang lo kan ni dawn tlat mai a, kan che sual dawn tlat a ni. Chuvah chuan a lo kal nena kan hmuah dan tura kan tana pawimawh em em a chu he kawr thar hi. Zan puan hlip la, eng thuamin inthuam rawh u a tih tak mai hi kan inthuamna a nih a ngai a ni. A dawt leh ah chuan hei chawhnu lama nia kan veng hi a lum deuh a, chuvang chuan kan nguai deuh chuah pawn a hriat a, kan tlan ve deuh pawr pawr ange. A pahnihna ah chuan Lal Isua lo kal lehna kan hmuah dan tur chu beidawng lovin tih tak hi Lak vawng ka duh a, hei kual luh hrah ka duh a, kan thupui Lal Isua lo kal lehna ti ni na ka tawngtaina tam berah pawh Lalpa beidawng khawvelah kan tam lutuk a. Chuvang chuan hei min khung tel tir hrah hram rawh tiin a dil a, ka dil ngawih a ngawih a ni, a inrem lo pawhin ti mai thei a. Tun hnai dil a kum li chhung hian Zan rei lama ka phone call dawn zawng zawng i mi beidawng phone call nuchang tap rawl nena min call te. Patling thin ur tawng pawh tawng fiah hlei thei lo sehchilh nuai mi beidawng min rawn call te an ni nawk mai ni. Zan khat phei chu ka rilru hi a mang ang tel ve pha tlat mai a. Lo kal tluk a tluk man number hran hran kha chung zinga pakhat kan lak chuan tap chungin Pu Chhuante tunah hian kan choka ah kan choi dawhkan chungah stool ka dawh a, chumi stool chungah chuan ka ding a, hruihrual invalh chhungah ka lu ka rawlh lut tawh a, zuanthlak ka tum mek laiin i sermon ka mitthla rawn lang a. Chuvah chuan i number ka phone ah ka la neih ka hre chhuak a, ka rawn call che a ni. Tunah hian tih tur pakhat chiah ka nei a, zuan thla ka thih chiah ka hma bak mek a ni. Ka rawn call ang che anga, ka bei a dawn chuan ka zuang thla ang ka ti a ni, a rawn ti a nih chu. Ka thin a phu dawt dawt mai, aw le aw le muang changin aw thiannu muang changin enteh a hmasa ber atan hmanhmawh lo la, i nghawng in valhna hrui khan phawrh phawt teh i lu la chhuak phawt teh hmanhmawh suh aw ka ti a, i la chhuak tawh em? Aw la chhuak tawh. Stool atang khan muang changin fimkhur takin chhuk leh phawt teh aw. I chhuk em? Aw chhuk tawh. Dawhkan atangin chhuk leh teh aw. I chhuk tawh em? Chhuk tawh. I room ah lut teh. I Bible han la lawk teh. Mathaia'n keu chhuak lawk teh. Bung 11 i zawng hmu em? Zanlai a ni tawh. Chuti leh number khat ngai a rawn ti tluk tluk ma chutiang bawk chu nih leh ka hlau bawk sia. Ka biak mek hnenah chuan lock min lo hrethiam la, enteh nangmah ang bawk a nih ka ring tlat mai a, a thih hman ka hlau. I chhiar tur ka kawhhmuh che kha i Bible lo keu la lo chhiar la, ṭhing ṭhiin lo chhiar ang che. I chhiar zawh ban pharin Lalpa lo au ang che. Ka la lawk ang a, hei number call lawk a lang vek a, ka rawn call bek leng che i lo nghak thei ang em? Aw nghak thei ang, be rawh, chhang rawh. Ka ti tawp a, pakhat zawk kan la, hello kan ti dek dek a. Kan inchhawng lin a varanda ka ding mek, zuan thlak ka tum a ni. Mahse ka rilruah i lang a. Ka rilruai rawn lang zawk awm a, ka rawn khawl hmasa che a ni. Kan inbiak hnu pawh ka la beidawn chuan ka zuang thla ang a, ka ruang an chhar dawn a ni. Engvang nge chutiang ngai tih ngawi teh ngawi teh lut phawt teh, i tukverh khar leh phawt teh, tawngtai hmai Bible chhiar leh lawk ang aw. Unautu enteh, khawvela mi beidawng kan tam tawh zia. Depression khawvelah kan ram a tawlh lut tawh. Ka rin loh pui, pui rawngbawltu zahawm pui, pui leh hrawl pui, puia ka ngaih te pawh tihbuai phak lo a nei lo. Mi fel tak, a tak rawngbawltua ka ngaih te pawh tihbuai ngam loh a nei lo. Khawvel hi mi beidawngte mittui luanna khawvel. Mi beidawngte va a vaihna khawvel a chang mek a ni. Lungngaihna mittui hruakul sak tu nei lo. Vawiin Chanua pawh mi beidawng ngawih a ngawih mi zinga nuih der ngai si. Pawn lama nui hawk hawk a pindan ril a mittui hru hru thin te, chhungkaw phur rit avang te, fate sualna phur rit avang te, pasal te khawlohna avanga beidawng khawvelah hian ka tan nuih ni a awm ve tawh lovang a. Nuchang mittui luanna khawvel a ni tlat a mai. Chuvang chuan WhatsApp te pawh ka biodata te ka thlak ka thlak kual a, Living Hope tih ringawt te kan hmang a, a chang leh Friends of Downhearted tih te, a chang leh Agent of Hope tih ringawt a te kan intar a, Intihlum tum ten an lo chhiar palh a, beiseina nung an neih pah hlauh takin beidawng mittui tla te krukul sak tu tih te, a chang chuan i beidawn chuan min rawn khawl rawh tih ka hman chang te a awm a, chutiang chhiar avanga mi beidawng eng emaw zat chhanchhuah tawh te pawh an awm a ni. Unautu, mi beidawng tan chuan khawvel hi a ruak a ni. Mi beidawng tan chuan khawvel hi a rua kin a then mai a mai a, an khawvel zim te ah hian an kun tlawk a tlawk a an tliak hnawp a mai a pachang. Message hi ka dawng nem ve malh malh khawp a mai. Lalpa beiseina nei tawh lo. Chuvang chuan Thessalonika thawnkhat bungli chang 12 midang beiseina reng reng nei lo tih anga inlung ngaih loh nan an tih te. Petera thawnkhat bungkhat chang thum mithi zinga ta Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung nei turin min hring leh a an tih te. Efesi bung ni chang 12 ah khawvelah hian beiseina reng reng nei lova in awm kha an tih te kan zing an kan awm em? Leilam kan thlir e kan bei a dawng a, kan thenrual tha kan thlir e kan bei a dawng a, kan sum neih mek kan thlir e kan bei a dawng a, kan future engkim kan han thlir a, hun eng awm dawn lovin kan hria a. Kan bei a dawng a, Lalpa lakah kan bei a dawng a, kan pasal chhungteah kan bei a dawng a, kan fateah, kan nu leh pateah kan bei a dawng a. Unatu, mi beidawng tan chuan thih hi a hnai kuar a mai a. Setana la chuan hun nununga ringtawte min tihbuai nana a hmanraw lek lam em em leh a hman thiam common em em mai. He beidawn na hian engzat nge a man mek kan awm em? Chuvang chuan beisei tur kan nei. Kan Lalpa hi a lo kal leh dawn. Zaninah a hlang a luh chilh kan tum Lalpan rem a tih chuan mi beidawng te mittui hruhul turin. He khawvela lawmna tem ve pha lo zawng zawng te tan chatuan lawmna min rawn ken sak dawn a ni. Kan Lalpa hi lo kal leh dawn chiang a nia. Chuvang chuan Lalpa lo kal kan hmuh mek naah hian beidawng mai a lovin beiseina nung nen Lalpa kan nghak ang a. Mi beidawng chuan hneh nan chang ngai lo. Beisei nei kan chakna a ni. Beisei nei kan chhelna a ni. Beiseina chuan huaisen a min pe a, beiseina hian nen a min pe. Chuvah chuan harsatna tlang lian pui pui te, hun khirh pui pui te kan hmaah hian lo inchhawp mah sela, Beiseina nung, kan Lalpa lo kal leh tur beisei tlat a namangin, lungngaina chhum duk su tlangin, harsatna tlang lian pui pui te chu lawn tlangin, kan Lalpa min rawn ken sak tur chatuan lawm man che thei lo, beisei tur kan nei a ni tih i hre tlat a ti ang u, tu mah i beidawng lo ang, hei i la dam alawm. I lung a la phu alawm, i la kal thei alawm, kut i la nei alawm, ke i la nei alawm. Chuvang chuan Setana a ding chang palh ang a, Setana a lawm palh a hlo ang e. Beidawnna atanga i kun tlawk tlawkna atanga dak chhuak la, beiseina nen kan Lalpa lo kal leh tura hi nghak hlel a takin rinna in i hmuak tlat a ti ang u. A pahnih lehna chuan, a dawt lehah chuan, kan Lalpa lo kal lehna kan hmuah dan tur chu hlim takin hmuak ang u. Moin a pasal rawn hruai hun tur nghakhlel takin a thlir a, sana en a en thin a. Hmanlai nula leh tlangval inrim thin ten an lawmpa te zana an rawn len hun tur nghakhlelin La an lo dik a, vawk chu chhum pahin kawngkhar ri hlekah lawmpa nih tawh takin an tia, beiseina nen hlim takin an lo dawngsawng ang deuh hian kan Lalpa lo kal leh nei Kohhran ho te hian kan chatuan pasalin a mo thianghlim Kohhran ho a rawn lawr dawn a rawn lam tawh dawn a ni tih hria hlim taka lo hmuak ang hian kan Lalpa lo kal lehna hi i hmuak tih ang u tih hi point khatah lak ka duh a. Ei Lal Isua lo kal leh dawn tih chu kan chai fo a, kan sawi tlang deuh vekin ka ring a. Amaherawh chu A ropui zawng te, a rapthlak zawng te, insawi thaih dawn dawn te, a lunglen thlak zawng te, mittui tla nguah nguah mai sawi chang te pawh kan nei thin a. Mahse, ka hriat theih ve chinah lo kal lehna thupuia awm a sermon sawi zawng zawng ka ngaihthlak tlem vang pawh a ni maithei a, sawi tel hlawh ngai miah loh chu enge a lo kal chhan? Enge a rawn tih dawn? Enga tinge a lo kal lehna hi a tul? Lo kal leh kher a ngai ami? Helai tak hi sawi thlen a hlawh lo tlat mai a. Chuvang chuan chawhnu lamah hian sawi thlen ngaiin ka hre tlat mai a. Lal Isua lo kal leh ti tultu pakhat a awm a. A lo kal lehna chhan tura hi pakhat a awm a. A ropui dawn, a rapthlak dawn tih ai mahin a lo kal leh na chhan tur kha a pawimawh em avangin chu chu sawi uar a ngai ka ti a. Chu thil pakhat a lo kal lehna tur chhan chu maw a kohhran a mo thianghlim lam turin a lo kal leh dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei sawi thlen ngei ngei ka duh a ni. A kohhran lam turin alawm a lo kal leh dawn. A dang tih duh dang a nei leh nem. Chuvang chuan engatinge miten kohhran hi an chhuahsan phal tih ka ngaihtuah a. Vana Pathian ram leh leia Pathian ram intawhfinna chu lei kohhran hi a ni a. Chu chu a ni lo. A vanam chahbi a rohlu zawng zawng awmkhawm na chahbi hi kawl tir a nei a nih chuan a ring ngam tihna a ni a. I safe chahbi hi i fate i kawl tir ka ring lo nu ho hian. Pa pawn kan kawl pha lo a nia, dik chiah chuan safe chahbi hi chu hmeichhiain an chuh tlat mai. Mipa chu ho riau tumin nei ip te in ak mai mai in bang mai mai a hin te an chuh tlat mai. Chutah pawh khawi angin dah thin kha sawi vak pawh rem lo tur aw ril lutuk ip te a in dah lo. In puan hnuaiah fen fual chhung lam ip te nei, chutah pawh zipper awm. In la duh tawk lo a, sarang ah a sarang pawh khawl la hringin uluk tawk a zenin zipper puanin han ven hnan in bih hnan chiah hi chu a thlawk chhuak dawn lo chiang a nia. Vuak lum phawt loh chuan an chahbi hi lak sak theih miah lo khawp a ril an dah a ni. Chu chu kawl tir in nei nih chuan nangni ai pawn in ring hial tihna a ni. He kei zawng ka haihawt kha chahbi kawl rawh in ti hial angah ka ngai a. Kan chahbi thil lu dah nei thenawmna zawngah kan kawl tir ngai lo. Lalpa hian a van ro zawng zawng dahna chahbi kawl tir a nei nih chuan a ring ngam tihna a nia. Lalpana rin ngam lei kohhran kan ram chungah ka ring ngam lo ve kan tia kohhran atang kan han chhuak duai duai mai chu hriat fuh loh chu kan nei mawle. Sakawlh hlauh vang ten kan han chhuak vel a, sakawlh hian ngam loh awm chhun pakhat a neih chhun chu kohhran hi a nia. A ngam loh amah hum theitu tur ber an chhuahsan vaih chuan a seh hmasa kan tang ang mawle tih ka ngaihtuah. Kan hlau tak zet a nih chuan Kohhran hi belh zawk awm tak hi a nia. Chaw vanram chahbi a kawl tira chu van khian a spare an siam miah a lo a. Leia phuar hi vanah phelhna tur spare chahbi dang a kawl tawh miah lo a, a neih chhun lei Kohhran hnenah Lalpan a kawl tir ngam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu kan rinain lei Kohhran hi Lalpan a dah ropui ang. He leiah hian a man a pek fel vek a hnuah a nupui hi a mo thianghlim a la rawn lam lo deuh hlek a, sual ramah min la hnutchhiah a. Sual nena inngheng pha rengah lei kohhran kan la awm avangin sual kut kan tuar a, Sual vangin kan tap a, Koran meuh pawh kan chau a, a chang phei chuan kan keh phel rem ruma dam khaw chhuak zo lovang a tih tur khawpin kan chauh chhiat chang te pawh awm thin. Mahse, Lalpan a mo thianghlim a kohhran hi he leiah Setana kut tuar re reng hian a dah hlen dawn lo. A rawn lam leh dawn. Chawmi hunah chuan lei kohhran leh van kohhran a insuih fil hlen tawh ang a, sual kut a tuar tawh lo vang a, chatuan ropuina kan chang tawh dawn a ni. Hallelujah! A lo kal leh dawn. Engvangin? A mo thianghlim a rawn lam leh dawn. Chuvang chuan kohhran hi a zahawm a ni. Pavalai zahawmna pawh hi a hruaitu vang a ni lo. Kohhran ropuina pawh hi member tam leh tam lo a ni lo. Kan pastor palen leh len loh vang a ni lo. An thusawi thiam leh thiam loh vanga zahawm a zahawm lo a ni lo. Hei, kan Pu Zawn hian a lo en ve anga rilru nang tih chu ka hlau viau a. Ka Pu Zawn tuna inpui nghaktu nupui khi tunhma chuan a nupui a nih hma te chuan kan tir nawk nawk a, an ina rawn len luh ve chang pawn thingpui an lum te, thingpui va lum thiam lo ve te kan vin ve dawr dawr thin kha a ni a. Mahse, ka Pu Zawn pa ber khan inpui nghaktu ber an fapa khan kan duh tawk a kan tirh mai mai rawn inhlawh ve de de kha, Kan vin kan vin phar mai mai kha a ngaizawng tlat mai rukin min hrilh ngam si lo a. An in hmangaih chho ta, nupui a nei ta daih mai. An in ka kal apiang a thingpui an lawm teh lu rual rual a ka vin thin a kha. Nikhat thil tawh a ka pi ni der mai. A kar leh nina kan lut chu ka tir ngam ta hlek lo mai. Thingpui ka in chak sia in tlarung deuh hian kan in lum teng ka ti. Ye a hmeichhia kha chu la ngai reng te reuh te ni. A lian thut lo, a hmel tha thut lo. Mahse maw a pasal kha ka pu ni tlat. A pasal avangin ka tir ngam ta lo. A pasal avangin ka ngam ta lo. Ka zah ta em em tlat mai. Unau tu kohhran zah awm chhan hi maw rawngbawltu KTP hruaitu zah awm leh zah awm lo a ni lo. Kohhran hmeichhe hruaitu neih that leh that loh lam a ni lo. A neitu a pasal Krista avangin a ropui a ni. Chuvah chuan he lei kohhran hi Lalpana lam turin a rawn kal leh dawn a. A thil rawn tih tur hi a ropui em em mai a. A tlansa te a lawr tur te zingah kan tel theuh theihna turin Krista kan awm tlat na tur chu a taksa Kohhrana kan tel vena lungrem hrang theuh te rem taka inchuk tua Pathian biakin thianglima chan zel nah hian lungrem pakhat theuh inremkhawm kan ni tih hriain Lalpa hna thahnem ngai taka thawk chungin haw u. Lalpa lo kal lehna hi a tawp thlengin i hmuak ang u. Lalpan kan sawi chin te mal min sawmsak rawh se. Amen.